ole tuntum chuan Facebook email primary khamo engtin nge thlakthleng thei engtin nge change thei mo tuna kazirtir don le masabera hey app hi Chrome browser hi open zo huna chuan heta hian ziakla www.facebook.com/home.php ketiang ziakla mo chuan search la ole le etizo huna chuan heta hian nangma Facebook ID kha heta hian login la login zo chuan heta hian etiang omang chuan Chrome khalang mo chuan login zo huna chuan hey achunga hian puthum dot oma heta hian click mai ro click la heta hian ole chuan click zo chuan desktop site chuan desktop site click zo na chuan hetiang omanga hey achunga hian mo hi ka zoom don heta hian click la ole click zo huna chuan heta hian setting click la chuan ti zo huna chuan display ketiang omang mo he ka zoom don ka zoom don hetiang omanga primary primary email khamuam hi ka primary laikul gmail.com hi mo ka azon chi achon edit ha click la edit click zo huna chon hetiang display amanga add another email or phone heta hian hi heta hian add thaimo thar thar chi heta add turin heta click don chuan heta kan add don kan email thar khamo heta click la chuan email thar kha add ro la heta hian nangma idu chi khamo chuan add zo huna chuan heta add click ro le click zo huna chuan hetiang dona mo add email has been okay add to ania hi thar hi ka add ani chuan heta click don add zo chi hetiang email hi local don mo ka visit log don email mo confirm tur asoi don heta hian number pin code hi mo hi otp code thi ipe ngai ni hi email thar hi mo tuna ka add ani hi tuna log ka add ani hi mo email hi chuan tuna Chrome kan kal don heta hian confirm tro le confirm click zo chuan heta hian email hnuai loka otp code khamo email la kan dong kha number heta hian kan pek don pe ro le pe zo chuan add click ro le tuna confirm ati hamo hi iti zo ani yang confirm ole tuna chuan confirm tia kan ti zo to amo tuna ka add to ni hlui kha idu chuan idelete thei amo nangma chuani tuna thar ha amoni email hamo hetiang hian Facebook primary email le primary phone number kha I change thei amo thlakthleng thei hetiang hian tuna ka Facebook ka email primary kha ka check don hetiang hian itila ketiang click la hetiang hian heta chuan heta click la heta hian imu anga hian athar chu Vanlalrin and hlui chu laikul gmail.com himo mu ang hian heta hian imu ang tuna ket athar himo primary email heta hian mo idu lo chan hlui chi kha idelete thei heta tanga po chuan video hian chathiam lo na chuan WhatsApp number hian mo heta hian min nok ola ka thil fia don WhatsApp number hi